Kan thupui atan chuan hremhmun leh meidil a ni ang. He thupui meidil leh hremhmun chungchang han sawi hi tunlaiah phei chuan miten an sawi that duh tawh mang lo niin ka hria a. Hremhmun chungchang hi sawi nuam lo, a sawitu tan a nuam lo ang bawkin a ngaithlatu tan pawh ngaihthlak nuam lo lam thuchah a ni a. Chuvang chuanin tunlaia thuhriltu tam ber hi chuanin he lampang hi an sawi tawh mang lo a, kan pulpit tlang pawh hi a thleng pha tawh mang lo niin kan hria a ni. Amaherawhchu lehlam erawh chuan hremhmun hi A hlauhawmzia, a awm ngeizia, a rakthlakzia hrechiangtu ber kan Lalpa Isuan kan tlak ve min hlauhpui em em avangin uluk takin, ngunthluk takin, khunkhan takin he hremhmun chungchang hlauhawmzia hi Bible hmangin min hrilh a. Keini erawh chuanin a eng lampang kan ti a, e, a ngaihthlak nuam lampang te hi kan lo sawi tlangpui ta a ni a. Chuvang chuan tun tumah hian he hremhmun leh meidil hlauhawmzia hi tunlai hun atan thuchah pawimawh ber niin ka hre ve tlat a ni. Engvang nge he subject hi ka thlan ka tih chuan, Ka naupan lai atangin hremhmun hlauhna hianin min lo zar tawh thin a ni. Ka tleirawl chhoh hun lai te, ka pian thar hma, zu te pawh ka in ve a fo lai a awm ve a. Mahse chuti chung chuan hremhmun hlauhna ka nei tho va, khati chung khanin Rilru mang ang deuhin khawvel thilah sual han ti ve tho bawk siin a mumal lo takin ka awm a. Ka mumangah te hian mangchhia hian mi a lo zar fo thin a ni. Chutiang ang taka hremhmun hi lo eng to thin ka ni a. Chu bakah chuan Zoram buai hma 1965 vela tlangau bu-a darkar 48 hremhmunah tih mi pakhat Thi a tho leh hremhmun han fang tawh lo kir leh in a sawi te i kha kha Paul-i ka nih lai hian ka chhiar a, chumi phei chuanin ka rilru a luah nasa em em mai a, chuvang chuanin he hremhmun hlauhna hian ka tleirawl hun chhung chu min zar chhuak a ni ber mai. Tunah piantharna ka lo neih tak a, hei kum 30 dawn lai pianthar chhandam hlimna, thih thlamuanna ka lo neih tak hnuah hian manhla ka tih ber chu thlamuang taka ka mu ta siai siai mai a, thi mah ila chhandam ka ni dawn, hremhmunah ka kal dawn tawh lo, chu hremhmun meidil hlauhna tla chu Lalpan min chhuahsak tawh a ni tih ka hriat hnu hian pianthar manhlana chhar leh zualin ka inhria a ni. Tichuan, tun hnaiah khan lehkhabu ka ziak ve a, hei hun tul taka ka inhman ve karah Mi hausa leh Lazara tih bu hi he lehkhabu hi kan ziak a. Hetah hian a pawimawhah chuan mitthi khua te Hebrai tawngin Sheol an ti a, Greek tawngin Hades an ti a. Tichuan hremhmun leh meidil chanchin hei hi ka han ziak a, tun hnaia kan release a ni a. Chuvangin tunah hianin he live telecast-ah hian Thu sawi tura duhsakna ka han dawn ve leh khan, ka thusawi hmasa ber atan chuan tunlaia mi, tunlai thangthar te, tin thang hrang hlui te pawhin a niang chu rawngbawltute tan pawh Kristian mipui tam berina kan hriat thar leh tana tul ber nia ka hriat chu hremhmun hi a takin a awm a. Chuvain hremhmun chu boralna atanga mi a chhuah loh chuan Chu dinhmun rapthlak takah chuanin a awm reng dawn a ni tih hi a ni a. Chu hremhmun leh meidil hlauhawmna hmang chuan he Pathian thu pawh hi ka sawi hmasa ber duh a ni. I ni dangah te kan la sawi thei ngai a nih chuan Pathian zarah ka a hmasa ber, hna hmasa bera ka neih tur chu he subject hi a ni a. Engvang nge han ti taila chhan a tam thei khawp ang. Sap ram Kristian changkang tawh zawk te awmna ramah chuan tunah khuan hremhmun lampang a hrehawm zawng lampang hi an sawi duh tawh mang lova intihṭhaihna mai mai an ti tawh a ni. Tin, Mizo pawh kan lo changkang ve tial tial a, chutiang ang deuh hlek chuan kan mithiamte zingah te rawngbawltute zingah pawh hremhmun hi intihṭhaihna, intihṭhaih theology te pawh kan ti ta hial a ni. Mahse, chumi kan tih dawn chuan tunge ni hremhmun chungchang sawi uar ber? Ti ta ila, kan Lalpa Isua Krista hi hremhmun thuchah uar taka min hrilhtu a ni aia hrechiang leh sawi uar a hlauhawmzia hrechiangtu tumah an awm lo. Chuvain, i mit ding lamin a tih tluk che chuan paih rawh, mit khing hnia Gehenna-a kal ai chuan, hremhmun a tlak ai chuan, a mit del chung pawhin, mit pakhat chauh chung pawhin vanram a kal kha a hlawk zawk a ti a ni. Chutiang bawkin i kut ding lamin emaw vei lamin emaw tih tluk che chuan paih la, tan la paih daih rawh a ti hial a ni. Chuvang chuanin fuke kima kan la awm a, a fuke kim chunga hremhmun a kal ai chuan Kan taksa pawhin tuar rawh se, van ramah chatuan nunna kan neih phawt chuan chu chu a hlawk a ni tih hi kan Lalpa Isua chanchin tha min pek hlu tak a ni a. Chu thu chu kan ngai pawimawh ta lo em mawn le tunlai Mizo Kristian te hian le i lo ti teh ang. A thuhriltu pakhat phei chuanin hremhmunah hian air condition an dah tawh a ni awm asin. Tunlaiah hian kan ngaihsak ta lo reng reng hremhmun boruak pawh hi pulpit tlang atang hianin a dai ta ni awm e a ti hial a ni. Chuvang chuan hremhmun hi a tak tak a awm a ni a. Tin, he khawvelah pawh hian kan hlau ber chu mi aia hrehawm bik a awm te, mi aia rethei bik a awm te, mi rual pawl pha lo awm te kan hlau ber a. Mahse, chutianga kan hlauhna kawngah chuan sum leh paia kan intlansiakna te a thim a var pawh thlu lo a, duam taka kan kalna, kan in tihsiakna hianin Boralna kawngah chuan min hruai thei si a ni. Tichuan, lehlamah chuanin hremhmun chungchang, meidil hlauhawmzia chungchang hi hei thlarau bo chhanchhuahna atan hian hmanraw pawimawh tak niin ka hre ve tlat. Engvang nge kan tih chuan miin a thih hnuah emaw a dam lai ni pawhin thlamuan a nei lovin A thih hnuah khi chuan chatuanin hremna rapthlak tak meipuiah a tla dawn a ni tih hre chiang se chuan chuta tanga kal chhuahna, chhan chhuahna zawng lovin a awm mai mai thei tawh lo a ni. Chu chu kan inhriat chian tir tawk loh avang hian ringtute, rawngbawltute hi kan mawh a ni. Mawh kan phur a ni tih hi i hria ang u. Tichuan. Vawikhat chu America ramah khuan mithiam ho zingah evangelist pakhatin thu a sawi a, doctor te, engineer te ah mithiam rualpui pui an ni thulh mai a, mi 80 zingah khan thu a sawi ta a. A nih leh ti hian a ti ta a ni. A nih leh in zingah hian Pathian khawngaihna te, a ngaihdamna te, Pathian hmangaihna in lo hriat avanga piangthar ta mi inzat nge ban an phar deuh ti a. Tuman an phal lo. Lehlamah chuan zawhna chi dang a pe leh ta thung a. Hremhmun hlauhawmzia inhriat avanga chatuana boralna rapthlak zia inhriat avanga chuta tanga chhanchhuah duh avanga piangthar Isua Krista lam pan ta in awm em? In awm a nih chuan ban an thar teh u a ti a. An zavaiin mi 80 ban chu a chho thup mai a ni. Chutiang ang khawp chuan hmun dangah pawh hremhmun hlauhna hi awm lo se chuanin keini tak ngial pawh hian Pathian thu hi kan buaipui peih bik bik miah lo vang. Chuvan engah nge hlawk lo a dam chhung khawsak nawmsak chen te pawh kan zawng ve duh hial ang chu. Marawh chu chutiang ai chuan he dam chhung rei lo te a kan hlawkna tur hi chu eng tham a ni lo. Hun rei lo te a nawmna, sual nawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena chatuan chatuan a Pathian hnena thlamuang taka vanram a awm kan thlan avang zawkin chu tak mai chu rawngbawltute na. Ring lo mite thlarau bo te kan veina chhan tur pawh a ni. Chu thu chu kan inhrilh tawk ta lo em maw ni chu aw tiin tunah hian ngaihtuahna a awm mek a ni. Hei a live in kan han sawi a ni a, kan hmanhmawh miah lovanga vawiinah hian ka han sawi duh chu, Hremhmun hi a awm tak tak em tih te hi tunlai Mizo Kristian te zingah hian inhnialna a rawn ni chho ta. Ngasa kan ngai tawh mang lo a ni. Mi tam tak chuanin vanram a awm pawh ka ring lo, hremhmun a awm pawh ka ring lo an ti tawh a ni. Chung mite chuanin hremhmun a awm pawh an rin tawh loh ber chuan Pathian an ngaihsakna a nep sawt lo thei lo a ni. Chutiang ang bawkin vanram pawh thlak leh tur awma an rin chuan loh chuanin Pathian tana thahnem han ngaihna chhan tur kha awm reng reng lo a ni. Chung avanga chutiang anga hremhmun leh vanram pawh a awm tak tak ring tawh lo mi thangthar kan lo pun zel avang leh rawngbawltute zingah pawh kan lak nat tawh loh avang hian Pathian thu tak hi kan la na lo tial tial a ni. He kan Bible thianghlim ngei pawh hi mihring finna hmangin a duh ang zawng zawngin kan ngaihdan nen kan thlur kual ta vel mai mai a ni a. Tichuan, hremhmun hi a awm tak tak zia sawitu chu kan Bible hi a ni a. Kan Bible a thusawitu ber chu kan Lalpa Isua Krista hi a ni a. Chuvangin direct in a sawi emaw, zawlnei te hmangin a sawi emaw, kan Bible pumpui a kan thu hnar lakna ber hianin hremhmun a awmzia min hrilh hlauh a ni. Chu hremhmun chu khawvel finna hmanga Kan hriat a ni lova, Lalpa hnen atanga kan hriat a ni. A, Pathian chu engkim siamtu a ni a, hremhmun siamtu pawh hi kan Pathian a ni nghe nghe a ni tih kha kan hriat a ngai a. Engvai nge siam kan tih chuan Pathian chu a, ngilneihna khat, khawngaihna khat, hmangaihna khat Pathian a ni sia, chatuahna hremna tur hmun chu a siam lul lovang kan ti a ni thei e. Marawh chu Kan tana siam a ni lova, Diabola leh a tirhkohte tana, ramhuai hote tan leh Setana leh a hote tana siam a ni a. Mahse, kan tana siam ni lo mah sela, keini hian Pathian, lei leh van siamtu Pathian thu awi lovin Setana duhdan zawngin duham takin sum leh pai te, politic dik lo te, a corruption te he khawvelah hian duhamna hlir a he khawvel kal dan ringawt a kan kal chuan Pathian ṭih nunna kan nun loh chuan kan kal ve na tur pawh chu kan tana siam ni hauh lo mah se Setana leh a hote tana siam chatuan hrem hmun kha kan chanvo a ni. Chumi a nih loh chuan Lalpa mite kalna tur chu vanram a ni miau a ni. Tichuanin Bible-in hremhmun hi sawi dan chi hrang hrang a nei a, Seol thuthlung hnuaiah chuan Seol tih a ni a. Hei hi Seol hi thenkhat chuanin an han sawi fiah a, thlan tihna mai mai a ni te an ti a. A ni lo le, hei hi chu tunah chuanin hei Khuarkhurum mawng nei lo tih nan te a ni a, chatuan inhremna tur tak tak a ni lo ve tih te pawhin hremhmun mei chhem dai dai zawng hianin mi tam takin tan an la a ni. Mahse, hrilhfiahna hrang hrang atanga kan hrilhfiah pawhin hremhmun hi a nung chunga, hrehawm tuar chunga, ni khaw hre chunga tuarna hmun, tuar tlawk Tlawkna hmun a ni tih hi kan Bible hian chiang takin min hrilh a ni a. Tichuanin, hremhmun a awm tak tak leh tak tak loh kan hriat chianna hnar ber kan Bible ina a sawi danah chuan mi hausa leh Lazara atang khan kha thu atang khan kan hre chiang thei a ni. Thenkhat chuanin mi hausa leh Lazara hi He tehkhin thu mai mai ni. Isua tehkhin thu mai mai ni. A taka awm pawh ni chiang lo. Mahse tehkhin thu a a han sawina mai mai lo awm an lo ti a. Tichuanin hremhmun chu eng to tur awm lo ang te pawhin an lo chhuah phah a ni. Mahse hemi hi uluk taka kan sawi dawn chuan. Hrem kha mi hausa leh Lazara chungchang kha tehkhin thu a ni em? Tehkhin thu a tak a awm lo thil mai mai ni em? Isuan a sawi hi kan tih chuan tehkhin thu a ni lo. Thu tak a sawi na a ni tih hi kan ṭan hmun a ni. Engvang nge? Tehkhin thu ah chuan entir nan a tia entir na han kawk a. He thu ah hi chuan Lazara mimal hming hmelh fakin Isuan a sawi a ni. Lazara pa'n bomb kha a lo thi a, a thih hnuah Abrahama ang chhungah thlamuang takin chatuan vanram a lo chen hmasa a nih chu. Lehlam erawh chuan mi hausa hming hi ngati nge ziak lan a ni ve lo kan ti mai thei e. Ziak lan a nih lohna chhan hi tunlai chuan kan hrethiam khawpin ka ring. Tunlaiah chuan vanrama thi a vanrama kal tawhte hming chu Sawi nuam kan ti. Marawh chu mitthi tho leh te inlarna hmu ten hrem hmuna tu tu te emaw an hmel hriat an chhan sawi hian sawi rik ngam chi pawh ni lova, a chhung te tan phei chuan ei rilru a hrehawm lutuk dawn avangin Isua ngei pawh hian chu mihring rilru chu hriain A, he mi hausa a ti a ni. A, a chhe vel a awm te kha chuanin chu mi hausa chu tunge ni tih chu an rin hriat theih mai thei a ni. Mizo zingah ngei pawh hianin Aizawl pa hausa hrem hmuna kal an sawi fo te pawh hi a awm ve bawk a, marawh chu sawi rik vak chi pawh a ni lo. Vanramah kal se chuanin sawi nuam a ni ang. Chutiang ang bawk chuan he mi hausa leh Lazara chungchang pawh hi tehkhin thu a ni lo va. Tehkhin thu a thenkhatin an ngaihdan anga sawi dan an tum dan ang hian i hrem hmun hi a tak tak a awm lo a ni e tia i chan chhuah an tum vang a ni hrim hrim mai a. Engpawh ni sela, tehkhin thu pawh lo ni ta sela, Hremhmun kha awm ngei a ni tih Isua'n a sawina a tehkhin thu a lo ti thei ta tho tho mai a. Chutiang ni lo se Isua hian dawt ringawt min hrilh dawn a ni a, dawt sawia dawheh taka kan chan chhuah dawn a ni a, a dik lo hrim hrim mai a ni. Kan Lalpa Isua ngei, Pathian Fapa ngei dawt sawia kan puh chuan a kan rin ber Pathian pawhin dawt a sawi tihna a lo ni ang a, Rin tlak loh a lo ni ang a, kan Bible ngei a sawina pawh hi lehkhabu thudik ziakna tel lo emaw dawt a inbumna lehkhabu a ni kan lo ti zel ang a, rin tur reng reng awm lovin kan chhuah ang. Chuvang chuanin Bible pawh hi a nihna takah chuan a ziak enga pawh hi a thupuia hi Dawt tel lo a ni a, a tir a, a original a ziak Hebrai a ziak te, a original a Greek tawng an ziak te hi a dik lo awm lo, dik vek a ni a. Tawng lehlin a nih tawh avang erawh chuan lehlin a bibawk deuh hlek, tawngkam nalh tawk lo emaw fiah tawk lo mah emaw a lehlin chu awm thei erawh chu kan hriat tur a ni a. A zavaia Bible Pathian thu chhuak hi dik vek a ni tih hi kan ṭan hmun a ni a. Entirna mi ṭhenkhatin a dik lohna lai hi lo hre thei riau ta ang sela. Chu a dik lohna pakhat chu a lo awm chuan hei pawh a dik lo a ni an lo ti ang a, hei pawh hei pawh an ti zel ang a. Kan Bible hi a tawp a tawpah chuanin thu dik lo awmna Rintlak lo inziakna bu a lo ni ang a, chuvangin Pathian thu kan ngaihnep phang a, mi tam takin tunah pawh rintlak lo anga an ngaih tawh a, rinna an kal bo san a, boralna kawnga an kal leh takna ang hi kan kawng zawh tur a ni mai dawn a ni. Chutiang ni lovin kan Bible hi dik lo thei lo a ni tih Kohhran tin te thurinah hian I rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo a nih zia hi i a tarlang chiang em em a ni. Le tuna kan subject dang leh tur atan chuan hremhmun hi a lo awm ngei a ni tih Bible in a sawi chiang ta a, a ni khawiah nge awm tak le? Hremhmun hi thengreng khawi lai hmunah maw kan dap tur pawh a ni lo. Bible-in khawiah nge a awm tih a sawi chiang a. Entir nan, Bible hmun hrang hrangah thuthlung thar leh thuthlung hlui atang pawhin Hremhmun an sawi reng rengin mi an thi an kalna tur an sawi reng rengin lei hnuai lampang, lei chhungril lampanga kal turin an tarlang zel a ni. Entir nan, a Pathian lehkhabu hian hmun sawmhniha, hmun 22 ah Seol a chhuk thlak thu a sawi a ni. Seol tih chu mitthi khua e a ni a, e mitthi khua han tih khan sawifiah ngai pakhat a awm a. Mitthi khua an kal theuh vai ringtute ring lo te pawh kha tah chuanin a an zu infin ta ruih ruih em mi kan ti mai thei, marawh chu infin hauh lo. E mi hausa leh Lazara chungchang atang hian mi an thiin thuthlung hluia mite an thih khan ringtu thi leh ringlo thi te An awmna a inang lo a ni. Pakhat chu hrem hmunah, Seol-ah pawh Seol mawng hrem hmun, hremna hmun ring lo mite awmna hmun, mei, meipui hrem hmun awmna hmun a awm a. Ringtute, Israel fa ringtute awmna hmun kha chu Abrahama ang chhung a ni tih kha kan Bible hian min ti lansak a. Tichuan, Isai bunga chang 14 ah tengte hianin ti hian a ti ta a, Seol chuan a duhna chu a lo ti zau a, a ka chu teh rual lo khawpin a ang ta a, tichuan an ropuina te, an mipui te, an ropui bung bungna te, an zinga lawm taka awm te nen chuan an lut thla ta duah duah a, a ti a ni. Chuvangin lei hnuaiah khan an lut thla duah duah a ni. Finfiahna dang tam tak a awm a, tah chuanin hei Zona kha ni thum leh zan thum nghapui kaw chhunga awm ang khan mihring fapa hi ni thum leh zan thum lei kaw chhunga awm bawk dawn a ni tih kha Mathai bung 12 chang 41ah khanin kan chhiar a. Isua kha a thih khan a thlarau kha a thlah a, lei kaw chhungah a zu kal ve a ni a, mitthi khua a zu kal ve a ni, ni thum leh zan thum. Tah chuan e, khuta lei kaw chhunga Abrahama ang chhunga awm te, chhandam fa te zingah khan a zu kal ve ang tih chu e, a rin thei a. A thaw leh erawh kha chuanin vanramah pa hnenah a chho ta a. Tichuan vanram kan ni ta. Chuvang chuanin thuthlung lui leh thuthlung thar chungchanga in inthliar hranna awm chu thuthlung hluia mi an thih chuan lei hnuai lamah chhuk thla dawna hriatna an nei zel a, an chhuk thla reng bawk a. Thuthlung thara ringtute mi an thih reng rengin chung lamah Pa hnenah kal turin kan ngai vek a, a chhan chu Isua Krista thlan atanga ropui taka kaihthawh leh a nih khan chung lamah khan a lawn chho a, Pa hnenah a lawn chho a. Chuvain amah ringtute an lo thih hian chung lamah lak chhovin an awm zel a ni tih hi kan chhinchhiah tur a ni a. Tin, tunlai hmunah hian hremhmun hi lei chhungrilah, lei hnuai chhungrilah khuan a awm a ni tih finfiahna dang chu tunlai hremhmun inlarna hmutute testimony atang pawh hianin a lo lang thei bawk a. Entir nan, Doctor Rawlings-a hi mitthi te, thi tur te pawh lo dawm hlumtu tam tak, vawi tam tak lo dawm hlumtu a ni a. Chuvangin, A a enkawl thi tawh lo tho leh te pawhin lei hnuai an chhuk thlak vawng vawng thu te an sawi thin a, an lo thawh leh chuan khawvel an lo kal leh chuanin an lo chho leh thin a ni tiin a sawi a. Bill West-a hei 23 Minutes in Hell tih ziaktu pawh hianin minute 23 vel chu hremhmun te pawh a lo fang ve a. Tah chuanin lei chhungril lamah khuanin chhuk thla ngeiin a insawi bawk a ni a. Tin, chu hremhmun rapthlak zia chu hei han sawi ta ila, ni ai pawha sa zawk, Te pawhin Pathian chuan a siam thei ngei ang a, kan lei chhungril khu a sa reng em mi? a ti a. Mithiam te pawhin lei chhungril khu kal thla zel ta ila lo sa tial tial a, lei chhungmua chhungril chu a lung sa khat pawh awm thei lovin a tui ril vek a, meipui a ni, a sa lutuk e an ti a ni. Chung a atang chuan lo zam chhuak lei khi chat kara lo zam chhuak. Tlang kang atang te hianin e tui sa tui pawh ni lo chirh sa lutuk sen huam mai hi a rawn phul chhuak bawrh bawrh mai a, a awmna apiang ngaw karah kal ta se ram ngaw te kha ti kang vak mai thin a ni. Chuvangin lei chhungril sa kha chirh sa lutuk sen nguk mai kha tiang khanin a rawn tlang kang angin a rawn chhuak a rawn phu chhuak thin a ni a. Hmun dang khawvel hmun thenkhatah chuan tlang kang atang te khanin tlang kang a lei chirh sa atang te khanin hrem hmun au thawm an hre thin e an ti a ni. Hei ka lehkhabu ziakah pawh hianin Hei source pakhata ka hmuh danah chuan kum zabi sawmpalina lai khan astronomer leh physician hmingthang tak Caspar Peuser-a chuanin hei Hekla fel hmuna tlangkang lo irh chhuak vak mai chungchang a chu thil rapthlak tak mai a hmuh chungchang chu a ziak a. Midangte ang bawk khan Peuser-a chuanin rum thawm rapthlak tak tak te, tap te leh ha thial ri rawp rawp te Hmel tam taka hla atanga a hriat theih thu a sawi a ni. A mak hle mai. E, hremhmun hi chutia lo irh chhuak mai thei ami te pawh kan ti mai thei e. E, thenkhat chuanin kan e, kan awih lo mai thei e. Chutianga kan awih loh dawn chuan e, kan Bible ngei hian he lei atang hian, he lei pawn lang atang hian lei lo kik khi chat phuk a, hrem hmunah Seol-a an tlak thu, mi tam tak an tlak thu kha kan Bible dik lo thei lo hianin min hrilh tlat a ni. Chu chu hetiang hi a ni a, Numbers bung 16 chang 32, 33 ah chuan Mosia laka helho Kora te, Dathana te leh Abirama te chhungkua kha thlalera Mosia'n a hruai lai khan a an hel a, Mosia lakah khan chungte chu an chhungkua te nen khanin mi zai emaw zat kha dah hrang ta a, an chungah kha mipui ten va chim lo tur a nia, an mi ho kha dah hrang ta, an chunga Pathian hremna lo tla chu a rapthlak khawp mai. An an awmna lei kha a lo khi chat phup mai a, an tla thla ta a, tah chuan a Bible inziak danah chuan Seol-ah an tla lut a ti a ni. A nung chungin Seol-ah hrem hmunah an tla lut a ni, lei atang khan. Chuta tang pawh chuan hrem hmun hi lei hnuai chhungrilah khuan lei chhungrilah hianin a awm a ni tih a chiang bawk a ni. Tin, Caspar Peuser-a Hei Bible pawn lam atanga ziak tu bakah khan Zacchaeus Castius-a chuanin tui hnuaia tui finriat hnuaia thil hluawm te dap chhuak tu a ni a. Chutianga i a dap lai chuan tui chhung tui finriat hnuai khut atang khanin a hei tlang kang atanga thil sa tui sa a lo chhuahna hmun hi a awm a, chumi kua thil sa lei chhungril atanga tuifinriat hnuai thil sa lo chhuahna bul a thlen chuan thawm rapthlak tak mai hrem hmun au aw a hre ve ta tlat mai a. Chuta tang chuan e khai a rap lutuk a, a thi dang hial a, amah pawh chu an hnuk chhuak a, tikhanin An hnu chhuah tawh hnuah pawh chuanin tuifinriat hnuaiah kha chuanin a lut duh tawh lo a ni, a hlau lutuk a. Mi tam tak, mi sang tam tak tap mum mum thawm, mang ang au thawm a hria a ni. Chu chu lei hnuai, tuifinriat hnuai chhungril atanga lo chhuak a ni si a, mak hle mai. Engtin nge ni heng te hi kan hriat theih le kan ti mai thei amaherawh chu thu tak hi A, a lo mak thei khawp dawn mai. Lehlam erawh chuan kan Bible atang erawh chuan hremhmun hi khawi lai theng reng emaw a dap chhuah chi a ni lova, he kan lei chhungrilah hian a awm a ni tih Bible-in chiang kuang takin min hrilh a ni. Tin, mei leh kat tiin hremhmun chungchang an sawi leh ta bawk a. Mei leh katah chuan Hei kan lei chhungril ah hian tun hnai lawk khan scientist te chuanin kar a tam em em mai ni lei chhungril ah hian an lo ti a. Chuvangin kar kang chu thing tuluang kang aiin a sa duh a. Chuvang chuanin kar an kang kha a rim chhe bawk si, sa em em bawk si a ni a. Chuvangin scientist ten kan lei chhungah hian kar kan tih sulphur hi a tam em em a ni tih an lo hre bawk a ni. Tichuanin hei Amosa Amosa bungkua chang hnih hi kan chhiar chuan ti hian a inziak a, Mitthi khawt thlengin lai tlang mah sela, chuta ta chu ka kutin ka la chhuak ang, a ti a. Mitthi khawt thlengin, mitthi khaw thlengin a a lo lai chhuah theih a nih chu. A sap tawngah chuan a chiang lehzual a, They dig into hell, they dig into hell, mitthi khua an lai chhuak tih ang te, aw, hremhmun an lai chhuak tihna ang tluk a ni a. Helaia kan ziak hi ti hianin, ah, heng chanchin mak tak tak kan la chhiar zel tur te hi, ah, Kristian website internet atangin, ah, hmuh tur tam tak a awm a, Bible ang tlur chuanin ring lo mah ila, ah, dik tak chuanin Bible ziak rawn nem nghet tu atan chuan tha fahran pawh an ni a. Tin, a dik lo zia hi i kan finfiah nih ngawt loh chuan ka awih lo an tih ngawt a kha awmze nei lo, thu awmze nei lo a ni. Tin, hei Sangha 90 vel bawr khan i Scientist ten Siberia ah lei an laih laiin oil kha mel kua km 14 zet a thuk lei an ver a. Chu an lei ver ah chuanin lei chhungrila lei che vel ri kha ngaithla turin lei insawi ri te kha ngaithla turin microphone kha an thlak thla a. A hrui pawh chu sei viau dawn a ni. A tah chuanin e a han ngaithla a, lei chhungril insawi ri che vel ngaithla ta lo chuan hremhmun au thawm an hre ta tlat a ni. Chu phei chu a video te pawhin an lo record a, chu record chu a e vawiin thleng hianin ngaihthlak tur khawvel hmun hrang hrangah an theh darh nghe nghe a ni a. Mi tam tak chuan ka awih lo. Hetiangin a ti thei lovang te pawh kan ti a nih kha, awih lo thu kan lo chhak chhuak a nih kha. Mahse, a nihna takah chuanin e awih lo thu kan sawi lian ringawt a, kan awih lo chu awih loh ni mahsela a nih a thu dikna khanin a dik loh phah chuang reng reng lo a ni tih hi kan tarlan tur a ni a. Engpawh ni sela, Meidil khawiah nge a awm ve thung kan ti dawn a ni. I hremhmun awmna kan hria lei hnuai a ni a. Meidil a ni ve ta mai em ni? Hei hi kan ngaihtuah chian loh chuan hremhmun leh meidil hi thil inang maiah kan ngai maithei a ni. Mahse a inang lo va. Meidil chu tunah hi chuan khawi ngaia maw Pathian a siam ngei tawh a, khawvel tawpa lo awm tur a ni. Chu khawvel tawpa lo awmna tur chu tiang hi a ni a, hetah hianin meidil hi tunah chuan a ruak rih a ni te pawh an la ti a. Tunah hian mitthi te hi hremhmun an la kal zel a, hremhmun chu lian bawk a, len loh a nei lo a, mi an tam poh leh a ang zau tial tial a, a extend tial tial mai a. Hre mai dil erawh chu hremhmun ai hian a la rapthlak nasa takin a la rapthlak zawk a ni. Tichuan, tunah hian mitthi chhandam lova thi Isua Krista chhandamna chang lova piangthar lova thi te chu Hremhmun an kal zel a, hei hi rorelna hnuhnung ber mitthi te tan, ring lo mite tana rorelna hnuhnung ber Lalthutphah var hma rorelna a lo awm tura a lo awm hun tur thupuan bung 20 chang 11 atang 15 hian lo chhiar ta ila. Tin, Lalthutphah lianpui var tak leh a chunga thu chu ka hmu a, a hma ta chu lei leh van an tlan bo va, An tan hmun reng a awm ta lo va, tin mitthi te lian a tein lalthut phah hma ding ka hmu a, tin lehkhabu te an hawng a, tin lehkhabu dang nunna bu chu an hawng bawk a, tin mitthi te chu lehkhabu tea ziak an thil tih ang zela rel sakin an awm ta a, tui finria chuan a chhunga mitthi awm te chu a chhuah tir a, thihna leh mitthi khua chuan an chhunga mitthi awm te chu an chhuah tir bawk a, tin mitin an thil tih ang zelin rel sakin an awm ta a. Tin, thihna leh mitthi khua te chu meidil ah an paih a, chu chu thih hnihna chu a ni, meidil chu. Tu hming pawh nunna bua ziak an hmuh loh chuan meidil an paih bawk a. Meidil a paih thlak hun chu nakin khawvel tawp hun a ni a. Hei helaia rawn sawi chian danah chuan meidila tla hmasa ber tur te chu thupuan bung 29 hian an sawi danah chuan nge ni sakawlh leh zawlnei der kha paih thlak hmasa ber an ni a, nung chungin an paih thla dawn a ni. Tin, chumi zawhah chuanin kum sang Lalram a zawh hian Setana hi Meidilah a nung chungin paithlak a ni ang a, Setana rual hian ramhuai ho zawng zawng kha meidilah paithlak an ni dawn a ni. Tin, chumi zawhah chuan Lalthutpha var hma rorelna hmaah hian chhandam loh fa zawng zawng, chhandam fate chu vanram an kal tawh hnu vekah chhandam fate chanchin kan sawi lo a, piangthar lo a thi te rapthlak zia kan sawi a ni tih kha ka han hriattir leh ta sela. Chuti laiah chuanin Lalthut phah var hmaa inlan ho zawng zawng chu khawvel pian tirh atanga Evi leh Adama te an lo awm a chin tun thlenga khawvel tawp hun thlenga ringlo mi piangthar lo a thi zawng zawng kha hremhmun an lo awm a nih pawhin hremhmun atang khan an ko chhuak anga chatuan chatuana an awmna tur meidila an awm lohna chhan tur kha awm em tih khan han rorelna An han nei ta ang a. Tah chuanin mitin an thil tih ang zela rel sak tur a nih avangin mi an pian tir atanga an thihni thlenga an thil tih sual zawng zawng kha lehkhabu lian pui pui an han keu ang a. Chungah chuan entin an ka hming hi lawm ta se, ka pian atanga ka thihni thlenga ka thil tih sual Tam tak sang, tam tak sing, nuai tam tak kha a han lantir dawn e tih hi hmai ang deuh hian kan ngai a. Tah chuan khang ka sualna zawng zawng te kha chatuana hrem tlak lek ka nih zia min tarlangtu, min finfiah saktu a lo ni mai dawn a. Lehlam erawh chuan Piangthar tawh kha lo awm ta hlauh se, a heng zawng zawng ka sualna zawng zawng a list sei lutuk nuai tam tak lo sual nawn tawh mai la, Krista thisena silfai ka lo neih hman hlauh erawh chuan khang ka sualna zawng zawng kha Pathianin min thai reh sak vek a, Krista thisen chuan min silfai sak vek a ni. Ka tan hlauhawm a awm lo. Setana hianin tunah hian kan sualna te hi Pathian kan han chawimawi dawn te hianin kan sualna ser leh thei lo te kha mi rawn hriat tir an tum thin a. Tah chuanin Setan kha chu ka tisual reng a ni, misual ka ni. Khang zawng zawng mi hekna zawng zawng hi Ka Lalpa Isua Krista thisenin a hru fai vek tawh, ngaihdam ka ni tawh asin kan tih khum tur a ni a, Setana hnehna atan chuan tangkai tak a ni. Tichuan, hei kan thu tawpna atana ka han hman a chu, meidil chu hremhmun aiin a rapthlak tih kan sawi a, tunah hian hremhmun hi a rapthlak tawh nen, meidil nena khaikhin chuan A rapthlak dan leh a rei zawng in an loh danah chuan eng lo a ni. I tuna lock up leh central jail ang vel hi a ni awm e. Lock up ah chuan misual an han man a, zanah police ten zan khat te an han riah tir a lock up ah khan. Tichuan court hma a tukah ten han lan tir a, court in thiam lo a chan tir chuanin jail an khung ta a. Jail ah chuanin Dam chhung lung in tang tur te pawh an lo ni mai thei a. Chutiang deuh hlek chuan e, chuvangin hrem chunga khek an lo nihna hmun chauh a la ni zawk a ni, hremhmun hi. Chuvang chuanin hremhmun zawhah chuan hremhmun a awm zawng zawng kha an han ko chhuak anga chhandam nunna bu ah in hming a tel ve em tih te pawh khan han en dawn a niang, nunna bu kha an keu a, nunna bua hming An hmuh loh zawng zawng chu hremhmun an meidil an paih zel a ni tih a nih kha. Chuvang chuanin dik tak chuan then mithiam te ngaihdanah chuanin nunna bu ah hremhmun a awm tawh na reng kha chu nunna bu an awm thei lo hrim hrim a Pathian hianin hmaih palh a nei dawn si lo va. Marawh chu nunna bu an han keuna chhan kha an hming a awm loh zia lan fiah tirna finfiahna tur lek a ni e. Lehlamah lehkhabu dang an thil tih pian tir atanga thi ni thlenga Lehkhabu ziakna lehkhabu chhah kha chu an thil tih sual zia, hrem chatuan hremhmun chauh changtlak ka nih zia tih hremhmuna kal nge chatuan hremhmun pan tur nge khanin amah a in hre dawn a ni. Chu chu a ni Pathianin fair taka ro a rel a ngaihna ni. Tunah hian hremhmun awm tam tak hi an vui mur mur a, Pathian an chhia an lo a. Ngatinge hmaitu Pathian ni si hian hremhmunah ka thil tihsual chhe te avang khanin hremhmuna min min awmtir Pathian hi a fair lo lutuk tiin Pathian an chhia an lawh mur mur a ni an tia ni a hmutu ten. Chuvang chuan rorelna hnuhnung ber hi a lo awm a ngai reng reng a. Chu rorelna tawh zawh tawhah chuanin tuman Pathian an thiam lo an chantir lo vang, anmahni dik loh a ni. Miin Pathian thu an sawi te pawha an dam laia Isua kha eng atan mah an lo ngaih loh zia te, an thiante inkhawm ve te pawh an inkhawmpui duh lo va, Pathian thu an ngaithla duh lo va, chanchin tha chhiar tur te pawh anmahni inah pawh awm ve reng chhiar duh lovin tawngtai duh lo va, khawvel thil ngaihzawngah te sum leh pai te an lo thlan zawk avang khan hremhmunah khang khan a lo hnu lut zawk a ni tih an inhriang a, a tih ngaihna awm lo lutuk khanin thu a tawp e lumam tia chatuan boralna pan luah luah mai kha an tih theih tawk a ni tawh ang. Chutih hunah chuanin Nazareth Isu min chhan rawh, min chhan dam rawh pawh ti teh reng mah sela, Nazareth Isua kal liam ta tih kha an hla tur a ni chauh dawn a ni. Le vawiinah hian he mi hausa leh Lazara chungchang behchhanin hremhmun leh Meidil hlauhawm zia kan sawi a, hei hi a tak tak a lo thleng tur a ni a, helaia ka han ziakah chuanin he lehkhabu ah hian lei leh vana hun ṭibai awm ber Isua nei lova thi te thlarau in chatuan meipuia hremna leh ngaisakna rapthlak an tuarna hremhmun chanchin kim chang a awm a tia ni he lehkhabu ah hian Setana thuruk ril ber Puang chhuak lo tura rawngbawltute a thlem lungawina chu hremhmun thuchah sawi uar lo turin a ni. Chuvangin he Isua thuchah pawimawh ber hian pulpit tlang pawh a chang pha ta meuh lo. Tichuan, eng to ber tur hremhmun awm lo ang maia liberal taka Mipuite kan inthlahzal mek lai hian Lalpa Pathianin mi tam tak hnenah inlarna hmangin tunlai hian warning min pe thar leh ta a nih hi. Tunah hian khawvel ram hrang hrangah mahni ah pawh khan Colombia rama nula rual pasarih hnenah chuan a nung chungin inlarna Lalpan a lo hmuh tir a, Isuan hremhmun a lo fanpui a. Tah chuanin hremhmun rapthlak zia te, chu hremhmunah chuanin mi tam tak chu hremhmun lung, anmahni lung khanin a zar a, khan lung lian pui pui, rulhut ti mai ang, rulhut sei pui pui khanin an taksa khan a luh a, an hnarah te lut a, an ka te lo chhuak a, mitah te lut a, bengah te lo chhuak leh mai a ti khanin an thlingah te A an lut chu a na lutuk na hian ti em a na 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 ṭah leh ha ṭhial na tak tak kha nia. Tin hremhmun hlauhawm leh zual na pawh chu a zahthlak ngawih ngawih a, tunah hi chuanin hei kei chu midang te pawh thawmhnaw thawmhnaw in kan kan taksa saruakna hi kan la inkhuh mawi thei a, hremhmunah chuan khang kha kang ral vek dawn sia. Saruak deuh theu thovin an awm a, tiang khanin kan hup kan inthup ber za mawh pawh mumal pawh nei mang lovin, taksa pian hmang mawi reng reng lovin a chhia chhiain chatuanin an awm tho reng mai dawn a ni a, mi tam takin a han huang a, zak ngawih ngawihin chatuan hremhmun hi a sat tawh nak alaiin tui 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 a sa sa tih ringawt mai kha beidawn tawpna hmun a ni. Unau duh tak, tunah hian Isua Krista chhandamna chanchin tha hi i lo la bengkhawn lo va, piang thar lo thlarau ah i lo la piang lo a nih chuan vawiinah ngei hian Lal Isua Krista pan rawh. Zanin thleng nghak suh, zanin hi i zan hnuhnung a lo ni palh mai ange. Mi hausa leh Lazara kan tih pawh hi Lazara mi hausa pa kha a sual em em na pawh kan hre lo. A dik takin a dawhkan atanga a ei nawi tla te kha Pan bawm kha Lazaran a lo tlan ve a phal asin. Mi tha tak pawh ni ang, mahse Isua Krista hi a lo nei tlat lo a ni. Pathian a lo la nei tlat lo a ni. Chuvangin a dam chhung hun kha thil tha tih nan pawh lo hmang mahse a rilru neitu chu sum leh pai ni mi hausa a ni tlat mai a. Chuvan helai kan ziak pakhatah pawh chuan hremhmun kalkawng hnai ber chu tangka sum ngainat hi a ni a ti leh tlat mai a ni. Chuvangin hremhmun atanga mi hausa pa thuchah arzen ber chu Sima, Lal Isua leh chhandamna neitu nih hi ni. Thi ta la van ramah nge ka lam hrem hunah unau duh tak min chhang rawh. Thenkhat chuanin mitthi zinga ta lo tho leh sela hrem hun awm nge ni tih rawn sawi sela, a meirim nam rum rum pawhin lo chhuak sela ka lo awi ang an ti mai thei e. Mahse. Chutiang chu a ni lo, kan Lalpa Isua ngeiin an rawng an ring chuang lovang, an awi chuang lovang a ti a ni. Tunah hian Pathianin Mizo zingah ngei pawh mitthi tho leh hremhmun leh vanram han fanga a i hremhmun hlauhawmzia te vanram nawmzia te rawn sawi an awm a, kan pianthar phah thut em? Pathian thu kan awi phah em? Kan awi chum chum em? Kan inkhawm te kan tam phah em? Phah chuang lo a ni. Tin, dam lai reng dam lo pawh a ni chuang lo va, dam lai reng hrem hmunah a lo fanpui, Pathianin a lo fanpui, tunah hian kan zingah pawh hian Mizo zingah hian an awm nual tawh a ni. A lehkhabu te pawhin an chhuah tawh a ni. Chu chu kan ngaihsak ta em? Pathian thu kan awi phah em? Pathian kan ṭih phah em? Ṭih phah chuang lo. Sum bawiah kan awm tho a, tangka sum ngainatna bawiah kan intlansiak hum hum tho a ni. Thenkhatin politic te kan khel a, thenkhatin sum leh pai a hausakna kan um dur dur tho a ni. Chuvangin Lazara kha lo tho leh mahsela an awi chuang lovang Abrahama khanin Lazara request kha a tihhlawhtlin lohna chhan chu Mosia leh zawlnei te nei lawm, Bible a awm alawm. Kan Bible hi ring sela a ni lo le, rawngbawltu te, evangelist te tam tak an awm alawm, counsellor te, rawngbawltu tam tak an awm alawm. Chung thu chu an awi lo chuan mitthi zinga mi meuh lo tho leh mahse an awi chuang lovang a ti a. Mizo zingah pawh mitthi zinga mi meuh Lo tho leh an awm a, a bu te pawhin an sawi a, lehkhabu te pawhin thu thuchah an sawi a, an ti darh a, TV ah te an sawi a, chanchinbu ah te kan lo hmu a. Chuti chung chuan, Aaa, mi fel lo chu tih fel loin awm law law rawh se, mi fel chu tih felin awm law law se a tih hun ang kha hremhmun ai kaih hi kan tam lutuk tawh ang tih hi ka hlau em em a. Marawh chu Pathian khawngaihna vawiin thlengin nungdama A la zuah che vangin unau duh tak tunah hian i chatuan hmun tur chu ching fel turin ka ngen che ni. Lal Isua Krista hnen tunah hian pan ang che. Isua Krista hnen pan la, he lehkhabu ah hian mitthi khua hremhmun leh meidil chanchin leh a rapthlak zia mi hausa leh Lazara chungchang atanga chhui zavin Tunlai kan Mizo khawvel thila kan intlansiak zia te hi hremhmun hlauhna tal hian Lalpa ṭihna min hruai thei dah lawm ni tiin heng lehkhabu te hi ka han ziak ve a ni a. Tichuan ka han ziak hi kan chhiar duh lo a nih pawhin kan Bible ina Isua ngeiin hremhmun hlauhawm zia te Chuta tanga min chhan chhuahna tura ama nunna ngei van atanga min pe tura kan tana kraws lehna a lo tuarna kha keimahni tan a ni, keimah tan ngei a ni tih lo hre ngei turin Isua Krista lal leh chhan ngam tual lo pawm turin Lalpa Isua Krista hming ka ngen che a ni. Lalpan kan thusawi te kan za tan mal min sawm chho rawh se. Amen.